Luangchhuak thlirtute chibai kan buk a che u. Tun tumah hian ka bulah hian PC Lalhmingmawii a thu a, mi tam tak chuan kan la hria anga kum tam tak a liam tawh a te pawh kan han ti anga Pathian fakna hla sa in rawng a lo bawl tawh thin a, an reh ta vang vang a engtin nge hun a lo hman thin tih te kan zawt anga tin an hun laia a hla sak thin te testimony te pawh niang chu kan zawt dawn a, thlirtute tawp thleng a min lo thlir turin kan han sawm hmasa cheu ni e. Chibai le Pi Mam. Chibai le. Hmasa berah ih hei tha takin ih kan inkawm thei tur hi ka lawm a, tin hun chep tak karah chhangchhe nu te pawh in ni a, Keipawh ka lawm. Te a kan lawm lutuk kan ti hmasa ang a, ih chhungkaw chanchin te han sawi ve hmasa ila tiraw pian leh mur nan pasal fanau te pawh. Ka pianna hi chhingchhip a nia maw? Chuan ka seilenna tak chu ITI veng. Kum ruk ka niin ITI ah ka pa in min hruai thla a chuan ITI chuan ka sei lian a nih ber chu. I pasal fanau te an hming te pawh min han sawi sak na. Kan pa hi kan pa nen hian 2011 khan kan innei a maw chuan tunah hianin hei kumin hei kum 14 na tur a nia fa pathum kan nei a mipa pahnih leh hmeichhia pakhat a u ber hmeichhia a nia a naute pahnih mipa an nia chuan Luangmuala tih hian kan awm. A lo awm hle mai. Sawi tawh ang khanin ih a hei a rawn zai chhoh channa kha tlemin a rei ve tawh a, mahse a hmel hi lo la tha lutuk a kan han kan han sawi lang tel ni sela la tam tak ih hei youtube ah te pawh i hla ngaihthlak tur a la tam ta a, ih amarawh chu ih chumi kan sawi tak tak hma chuan ti hmasa ang i rawn zai chhoh chan dan kha min han sawi sak hmasa la, ih eng nge mi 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 hriat i rawn nih hma pawh khanin sunday school ah te pawh i lo zai thinin ka ring a, khang chanchin te kha min han sawi sak la kher a. Zai hi maw ka tet te atanga tui ka nia ka zai nasa thin a hei marawh chu ka zah zawm avang hian mi hriat loh hian mahni inah te room ah te ka zai nasa thin lutuk a chuan a hmasa ber ania ka hriat chu Class three ka nih lai khan hei ITI Veng Primary School ah ka kal thin a maw. Devotion na khan kan ma'am khan min zai tir a dawhkan chungah ka ding a ka zai a. Khatah pawh khanin zam chu ka zam tho a mahse ka vawi khat zai chhuahna ni mahsela i ka ka zai chhuak kha maw ka zai chhuak tha in ka inhria hei chutiangin a va mawi vul lai ka tihna ni lovin ih keimah tawkah kha hla ka sak a pawh kha ka vawi tam tak ina ka lo sak thin a nih avang khan ih confi deuhin ka zai a nih chu maw chu chu a hmasa ber a nia chuan tikhan ah K_G_P in hmang rual te kan han ni ta a chuan Kan sawi thui deuh hlek nge aw chuan KGP ka inhman tan tirh chu chuan kum 15 ka niin ka hria maw group hei week kan nei thin kha keini hun lai chuan chuan week kan nei a khatah khan recitation sawi tur khan min rawn tia ka la ti ngai si lo vawikhat pawh ka la tih chhin ngai lo leh ka la tum chhin ngai lo na ui ka haw phawrh lutuk khan a tawpah khan kan hotute hnenah khan min zai tir zawk mai ru ka tia zak chung chung khan ka va ti nih chu. Chuan zai tur khan min ti ta. Tah chuan kan zai ve ta pahnihna te pawh ka ni ve maw. Hei tichuan ka zai chho ta zel a KGP angah khan chuan KGP General Conference ah sawi chho zel ta mai ila Sanghnih kum khan Jema bawk a nih chu maw. Sanghnih Sanghnih kum a ni ta Sangkhat aw 99 kum ve thung khan ih Champhai ah ka zai a nih chu YMA General Conference ah maw chu chu ka rawn zai chhuah dan ang chu a ni ta a tichuan mi khan min lo notice ve a tikhan BD leh PC a te engte pawn mi khan lo notice a tikhan album te min siam pui ta a chu chu rampum huap anga ka rawn zai chhuah ve na chu a ni ta a nih chu. I zam ve thin em i zai dawn ah? Teh reng mai zam lo a zai hi tun thleng hian ka neih pawh ka la hre lo dik tak chuan maw ka zam thin a tawngtai pawh ka tawngtai nasa amaherawh chu Han zai a han din tawh hi chuan ka zam tawh bik ngai chuang lo a mahse a dawn tak hi tun kar tawpah zai dawn te lai tun kar tluan hi mut te hi a tui viau lo ka sawi thiam lo Tunah pawhin kohhran velah chuan i la zai thin tho ta rawh. Aw zai ve thin tho e ve zauh zauh. Hei inreh ta vang vang mai a kum 2011 i ti mi pasal ka nei tih kha aw a ni ta a hei kum sawm chuang a liam tawh a Enge music video han siam leh tumna ang te hi i nei em? Nge a harsa ve tawh chuan ka ring a. Umm. Neih chu nei ve e, kan han phur a, tin hei aw te a la fit ve tho a Pathian zarah. Hetiang hun laia han siam hi chu a chak awm kan tia maw? Mahse tum ang hian awm hi a har ve lutuk a, chuvang chuan duh ang hian kan bawh zui hlei thei lo a ni. Kan la ti ve turah chuan ngai ang. Nangmah ngai hlutu che tam tak an la awm a, chuvang chuan i tih nge kha kan phut dawn a ni chu hla pahnih khat tal pakhat ai tam tiang tum tum ngei ngei ang tawh. Tichuanin i hla hi I hla sak deuh tlangpui hi kan ngaithla a, keini te pawh chu i rawn lar chhuah lai te kha chuan hei naupang te te kan la nia, i a tam zawk kha chu kan hre lo, amaherawh chu hriat hi ka ngah ve lutuk a, tun thleng pawh a la lar hei Eldorado tih te vuina tur a awm lo tih te phei hi chu tunah pawh mi tam takin a hei an an chauh chang te tin an nun kai hruaitu atan te pawh an lo ngaihthlak thin a ni a, kei ngei pawhin a ka ngaihthlak thin a ni a, Eldorado tih te vuina tur a awm lo, khami a lar zualpui ang ho i duh duh i hla pahnih pathum pali panga pawh ni rawh se i duh zual ang chi te pawh niang chu i duh vek tho anga i rawn sak chhoh dan te tin i enge i thlan chhan tih te pawh kha min han sawi sak la tiraw. Ni e, hla thlan hi maw i a pawimawh ka tia tin keimahni duh hi a lo ni vek bik lo ka sawi thiam lo hei vanei ka intihna chhan chu hla tha deuh deuh mai kan lo sa te kha. Pathian malsawmna a ni ka tih duh chu maw. Tunah hian khatiang anga tha kha sa leh dawn ila ti mai ang. I Pathian hei mihring chuan hun kan nei ta a, hun bik kan nei zel ta a. I khatiang anga tha kha va ban dawn pawh ni la ban reng tur hi a awm miah lo a nih chu maw. El Dorado hi chu ka sawi tak ang khan KTP General Conference ah ka zai zo kha BD leh PC khan rawn leng a maw. Chuan An rawn leng a, hei album te kan siam dawn a, hei heng hla te min sak sak la an ti nih chu. Chuan BD-a khan El Dorado hi min pe a, chuan UPC-a khanin i ram lo thleng rawh se tih kha min pe thung a ni. Chuan khatianga album ah te a hran a la zai lem lo ka nih avang khan ka theih tawp kha ka chhuah a, a la thu te kha chu ti teh vakin kei chu khati lah khan aw kan la naupang ve bawk nen khan chutiangin Hei a thu lama tun anga hei tun ang thinlung kha ka la pu pha lo a, rilru kha ka la nei pha lo a, a that viau hi maw chu kan ti mai ka pa ten than tih avang khan ih theih ang tawka mawi a sak tum khan ka inbuatsaih ve a, hei ka ti nasa a ka teih tawp hian hei engtin nge a mawi ang BD BD hla sak chu nuam a BD chuan mawi deuhin a rawn arrange sa vek a, UPC chu khatiang khan ni lo thung a, an inang lo lutuk a mahse ka theih ang tawka mawi a sak ve ka tum avang kha ka inbuatsaih nasa chuan tikhanin a Pathian pawh a mal. Pathian pawn mal a sawmin ka hria maw Rena, hei tun thlengin Eldorado phei chu ka zaina pawh ka la sa hnem lutuk, ka la sa fo a maw, chuan chungte chu lo ni ta a. I tel lo chuan nun a kim lo, ka zin kawng khaw har ah hian an sawi din lo ram nuam. El Dorado an ngai thin ang hian Lalpa ka ngai em che. Khami zawh khanin album dang dang te khan han siam a, Christmas album te leh Remna Palai te pawh. Remna Palai ah khan Remna palai kha US ah ka zin san tak daih avang khan hei chutia anga album han promote na hun pawh kha a awm lo a nih chu maw duh angin tin a recording kha duh thu sam tawk lo a chuan chutiang vel chu a nia tin chumi zawh ka lo let hnu sang hnih leh pali khan Aigupta Sabel ka chakna Lalpa tih album kan release ta a khata hla kha sawi duh ka nei a chhan chu Aigupta Sabel bik tak hi maw Madin Mawia rawn lar zual lai kha a ni ta, kan fak zel dawn tih te khang ho kha a ni ta. Madin Mawia min min pek a nia, awlsam pawh awlsam khawp mai hi an hun lai na nana chuan hla phuah te hian lo awlsam thin a, zan khatah tikhan ka duh tih kan han hrilh a, min rawn phuah chak a tikhan a tukah khanin a inpeih mai a nih chu maw. Amaherawhchu he hla hi tun thleng hian ka nun hruaitu a ni, a tha ka ti lutuk a. Enge ni famkimna Kanaan ram ka thlirin hnung lam hawi kir thei ka ni tawh lo te hei ringtu nun dik tak hawi kir tawh miah lo tur kan nih thu te heng zawng zawng mai te helai hian i a kim lutuk a nih chu maw tin keimah ngei pawhin a enge ni ka ringtu ka ringtu nun kawng ka ti mai hemi ka nun kawng atana i min puitu ka ti he hlai hi chu maw hnung lam hawi kir Chi kan ni lo, ringtu nunah chuan hma lam pan zel tur hei mihring nun hrim hrimah chuan a nih hi. Hnung lam hawi kir lo a hma lam pan zel tur kan nih te hi hei hian min remind nasa vawiin ni thleng hianin maw ah ka la hre chhuak thin. Ka mamawh chang apiang hian hei ka la hre chhuak thin a, a tha ka tlai helai hi. Aw min hruaiin min awmpui ang che. Tin chu lo leh ah chuan mawi ti taka hla ka thlan ve chu ka chakna Lalpa tih hi ania. A mawi ka ti lutuk a, a phuahtu pawh Jail thleng lian a te te hi nia zaithiam tho ka maw. Love song sa chin ka ti rawh ni chu. A phuah tha lutuk a hla pahnih min pe a maw. Jerusalem khawpui thar tih nen ania. He hla pahnih hi mawi ka ti lutuk a ka thlan ve a ni. Hei ka sawi thiam lo. Hla te chu min min rawn pe ta a, mawi tih nghal tawp hi A tam lo thin a nih chu maw? Mahse theih tawp kan han chhuah a, kan han ti ve tikhan Pathianin mal a sawm a, a nun te pawh a lo nung ve thin a. Chu chu ka chakna Lalpa tih leh Jerusalem khawpui thar tih hi chu mite thinlunga thawh dan ka va hrethiam chiah lo na chu keimah chuan mawi ka ti lut tuk a maw? A music, a sound track zawng zawng te nen te hian mawi ka ti. Sak pawh nuam ka tia, sak pawh ka sa hnem thinin ka hria hun lai pawh khan maw? Chung te chu ka la ka duh zual te leh vuina tur kha sawi hmaih thei lo chu ni ta, vuina tur a awm lo tih tak kha chu Pu Zaua khanin a collection kha a siam dawn avang khan hei hi i sak ve ngai a tia ni chu hei order hi ni ta maw Pu Zau chu i sak ve ngai a ti sia. Hu phur deuhin kan zirah chhan chu Mapui Trinity Mapui khan a lo sa tawh a nih te chu zaithiam zia kan hria. Hei sak ve sak chhuah ve hak a hu phur a nih chu maw midang lo sak tawh phei chu. Mahse Pu Zaua khan i sak a ngai a ti sia, lungrun deuhin i sa ang ka duh angin a tia chuan theih tawp chhuah khan ka inti ve tin record dawn lah khan van van neih thlak a ti dawn van duai thlak a ti dawn. A la sang sa thei miah lo khawpin ka awk pui a maw a recording pawh i ngaihthlak leh chuan a hniam pawh a hniam a ih ka aw pawh hi duhthu chu a sang tawk lo a nih chu maw. Mahse he hla hi min hruaitu a ni ka ti ve lo thei lo a thu hi a tha lutuk a. Enge a enge ni van duai na awm thaw lo han tih tawp mai te pawh hi mihring nunah chuan a harsa a nih chu maw mahse kal ngaihna hre lo hian maw ka lo buai ve em em a hei aw ka lo buai ve em em a i remruat ka tan a lo tawk reng si tih zawng zawng te mah tun thlenga ka nun hruaitu hi a lo ni hei ka mamawh chang apiang a heta chhungrila min rawn remind thin tu hi a nia chuvangin ka sa lo ang tih hi ka lau a ka tan chuan a hlu lutuk. Van duaina a awm tawh lo mang an suan a thihna te lo thleng ah pawh i remruat a innghat ring tute nun zawngah hian Vuina tur reng hi a lo awm lo ve. I hla han ngaihtuah hianin in hun lai kha han ngaihtuah kir pawh hianin i hei nge zaithiam lar tam tak kha an awm ve ni thiante pawh nang pawn i ngah a rawngbâwl pui thin te pawh i hla hi chu Pathian zarah hei Mi hriat hi a hlawh ve deuh zel mai a, i vannei hi ka tia. Nge thinlung leh ti tak zet a i sak thin vang te pawh a nia nga tiraw. Tin Christmas hla te pawh kha album i siam a, i in hun lai khan album engzat nge i siam hman le? Album chu ka siam ve nual. Kum sang bi thar a nia maw? Christmas album kha ni leh a, Remna Palai, Ka Chakna Lalpa, chuan English album hi pahnih a awm bawk a. Chuan keimah hla bik collection video in kan nei bawk a chu chu chung nen phei chuan pariat a ni ve anih chu. E a lo tha hnem. In hun lai khanin a hlawk vak awm si lo a tih ka rilru a awm a enge. A awm dan chu maw. A bul te atangin kan sawi ang a ka zai tan tirh tak khan album kha tikhan min han siam tir UPC khan Rimawi Khawvel khan min produce sak ta. Khatih lai khanin Hei a hlawk dan tur lampang te khatiang lam kha ka ngaihtuah miah lo. Kan rilruah khan a awm hran lo mahse zai mi zai tui em em mai kha kan ni ta a, khatia album siam te kha chu kan lo chak a ni. Chuvang chuan khatianga opportunity awm kha chuanin teh reng mai kan tia tikhan album chu kan han siam ta a. Chuan Hlawk lo tih tur chu a ni bik lo. Chhan chu Christmas album kan han a hnuah kan han ti ve leh a, khami ih kum sang bithar album zawh khan maw Christmas album kan tih kha album siam kha a hlawk lo hran lo. Amaherawh chu kan hun lai kan van duai ve leh na chu copy kha a tam thin ta a, CD kha a nia audio cassette kha a awm bawk ta tikhan CD an neih tawh te kha chuan duh tawk khan a copy ve thei kha laiah kha Ai enge ni a fuh tawk lohna lai deuh chu nia. Album siam hi chutiangin hlawk lo a ni hran loin ka hria. Umm i van nei hle mai a. Bakah i i aw hi ngaihno a bei bawk a, mi hian an ngaihthlak peih zawng tak hi a ni bawkin kan hria a. I in hun lai han ngaihtuah ta la tunah te pawh i hei i lo thlir ve thinin kan ring a zaithiam tam tak rawngbawltu an rawn chhuak a. In hun lai nen han compare ta la enge a danglamna tam tak a awm ang a, min han sawisak teh nangmahna i lo ngaihtuah ve thin. Danglamna chu a tam ngawtin ka ring. Tin, thil hi hei zia hran hran kan nei mihring chuan kei chu thil duh simple chi hi ka ni ve anih chu maw. Zai hi tunlaiah hianin zai lar chhuak tur ni ta ila ka tlin dawn a mawn le ka ti. A ho tawp ka ti ka sawi thiam lo engkim mai hi maw. Tin hei social media te kan han hmang nasa tawh ta. Tun thleng hian kei chu ti mai ang chutiang hian hei social media te pawh hi ka hmang nasa lo a nih chu maw. Instagram te pawh ka nei ve tho a mahse ka active ngai lo hrim hrim a Facebook pawh kum khatah vawi hnih vawi thum te a ni mai hei khatiang deuh khan en chu ka en ve zauh zauh tho mahse mahni han in tarlan tak te hi ka thiam chi a ni lo a tin aw ka chian nen han a in mil lo ka sawi thiam lo nia a nih duh ka in aw ka in thiam lo tlat zel hei mahni han in tarlan ang hi thiam em chuvang chuanin Keini hun lai te kha chuan tikhan kan zai tawp a, ti ve mai teh ang. Min sawmna ah kan kal a, tikhan kan zai a, chu chu a ni mai a. Ih a hran a exposure kha a awm hran lo, ka sawi thiam lo. Tunlai ang hi chu ni se kei chuan ka ka tlin lo. A hun takah Pathian khan min dah ka lo khawp mai. A ni khawp ang. Ih nichinah khan US kha i rawn sawi zuai, USA khan i zin a, khatah khan zai tur hrim hrim a zin ngei ni, i zin dan te pawh kha min han sawi sak la, a chhan chu in hun laiah kha chuan hei tunah te chuan Pathian zarah ih enge kan lo changkang tawh a zin te pawh kha awlsam tawh a ni in hun lai te pawh in hun lai kha chuan tlemin ih a lo rei ve tawh a harsa a harsa a aw engtia zin thla thei nge i nih tih te pawh kha min sawi sak la tiraw chuan i hun hman dan te pawh kha. Ka zin ve ringawt a chhan chu maw. Aw ni e, USA te chu kan ngaihsan a ni ta a, kan kal ve ngem tih pawh kan hriat ve ngai loh, hei ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngai loh kha a ni ta. Amaherawh chu ih Pathianin min hruai a, tikhan kan han zai hlar chhuak ve a ti mai teh ang, chuan hmun then thenah program te kan lo nei a, Manipur-ah khan min rawn sawm a maw? Ih New Life Ministry khan zai turin min sawm a chuan ka han zai kha a lo tla na ve a nih ka ring a New Life ah khan chu chu an ni nen khan tikhan kan in connect ta viau mai a ih a zin te pawh ka han zin ta fo a chuan an ni khan an New Life Ministry chu fahrah naupang enkawl tu te an ni ta maw chu chu an fahrah naupang enkawl te kha ih sponsorship kha USA atangin an zawn sak thin a ni sponsor kha an zu zawng thin ta a chu chu chumi zawng tur chuan Anmahni atangin an naupang te kha ih entir nan sawmpakua atanga 20 bawr vel te an kal ta a. Chumi chu anni kal kha hruaitu khan mamawh a ni, chaperone khan mamawh thin ta a. Chuan anni an kal dan pawh chu khutah USA ah khan concert hmun hran hranah an zu nei a. Chu chu biakin hran hranah te school ah te college ah te maw tikhanin ih khami Khami kaihruai tur khan min rawn sawm ta nih chu maw? Ih eng nge ni hetah hian i zinpui thei ang em min ti a chuan hei an ni nen khanin ih khati laiah an program a ti ka zai ka zai tak vangin a nel pawh kan innel a chuan e thei ang ka ti ve mai a ka pa ten rem an tih avang khan chu chu kan han kal ve ta rawi a ih ka vanneihna em em chu tikhan kan han kal a. Engmah hei keiman USA kal hau tak zah te chu chung hun lai 2000 pahnih kum a ni ta maw? A hau tak dan chu kan hrethiam ang a, tun thleng pawn a la hau tak a. Engkim passport passport thleng khan ka buaipui lovin min tih fel sak vek a ni. Hei thenkhat pawh ka seng lo tihna a nih chu. Engkim an nin min buaipui sak vek a ti khan ka chu kal ve ta. Chuan chu chaperone ka nih rual khan kei chu zaimi ka nih avangin ka zai ve nghal bawk a maw? I kalpui thian ka nei a, ka thiannu chu Olivia i nia, ani chu khilai New Life ah pawh lo kal thin chu chuta tanga sei lian chu a ni ta. Ani nen chuan naupang chu kan zu hruai a maw. Chuan keiin concert na piangah ka zaipui ta, hla hnih ka sakpui thin ta. Tichuan US ah khuan state 15 vel kan fang a nih chu hei USA map kan kan hmuh chuan hetah East Coast atang khan Virginia Lynchburg atangin kan chen a hetan a hnuai zawng kha US chuan hnuai zawng kha tian kan hrut chhuak vek ang a ni ta maw ih California kan tawp a Engtia rei vel nge niang chu chu kum khat chhung a ni ta maw kan zin char char hun awl ka nei mang lo a amaherawhchu chu California ah khanin Thlasik laiin kan awm a, chhan chu California weather khu a tawk chiah a, hei a hreawm lo a nih chu maw, vur tlak te a awm vak lo avang khan chu chu thlasik chhung kha chutah chuan hun kan hmang a, chuan chuta tangin tian kan let leh a, hei hetiang US map chu tiang kan ti hetiang kan kal ta a, chuan hetiang kan let leh ang a nih chu Virginia ang hetiang kan let leh. Tiang chuan hun kan hmang. E, i rawngbawlna lo ropui hle mai kan lo hriat chian lutuk loh hei. Enge chu sawi leh sawi hnu tuna pawhin a lo thlir tu te ah pawh hian khang hun lai in hun lai kha hre pha lo an awm dawn a, amaherawh chu hre pha che pawh tam tak an la awm dawn a, an ngaihlu dawn hle in kan hria a. Tichuanin. I tikhan in han zai a, in hun lai kha han ngaihtuah let vang vang khanin sawi leh sawi hnu a lo rei ve tawh a. I enge tun ang laiah chuanin gospel sa te pawh Pathian zarah zaina tur an ngah lutuk a nih chu. Tin, a sum thawk chhuak ang zawng te pawn in hun lai angah kha chuanin i hei enge a lo a in zaina tur angah khan sum tam tak han hlawh chhuahna tur viau kha a awmin kan hre thin lo va. I a thenah te chuan a lo awm mai thei a, ram danga in han zin te pawn a lo awm mai thei a. Amaherawh chu in hun lai han ngaihtuah khanin sum han thawh chhuah viauna tur kha a awm lemin kan hre lo va, gospel saka kha chu rawngbawlna rilru pu tak tak a tih kha a ngaiin ka hria a. Enge love song han sak ve zuai han chak hun lai te i nei ve ṭhem tin chhungkua ah te pawh harsatna te pawh lo awm ṭhin ang a, khatiang ah khan love song te ka sa ve mai dawn maw le leng lawng ang te han tih ang kha rilru i nei ve ṭhin em? Nei lem lo. I nia i sawi ang khan chutiang a han hlawk hluaina tur chu awm lem lo. Mahse maw mak deuh chu maw i gospel hla kan sa a, Pathian rawngbawlin kan kal a, i kan hrehawmin kan ngei bik chuang miah lo. Ka sawi thiam lo, kan mamawh chu kan nei zel Pathian zarah. Chulai chu tin i pawisa te pawh min pe ve thin tho alawm. Chutih rualin chu album ah te pawh pawisa te a lut ve thin a, kan mamawh te kan khatiang ang kha chu kan nei ve zel a, amaherawh chu han nawm sak viau na kha chu a awm lem in ka hre lo a, sorkar program a han zai chang teng te chuan pawisa teng te pawh a awm ve thin a, a tam ve deuh thin a, amaherawh chu khang kha chu a tam lo zawk a, khatiang a ni chung chung khan love song sa tur chuan ka indah ngai miah lo, chutih rual chuan love song erawh chu inah chuan ka sa nasa in ka ngaithla nasa ve tho a, mawi pawh ka tia maw. Ka sa nasa lutuk, ngaihthlak pawh ka ngaithla nasa mahse ka sak turah chuan ka lo ka intin ngai miah lo. A nih chu. I kan kir leh lawk ang a, i enge naupan tet atangin chu Pathian fakna hla in sa chho tan a, naupan tet atanga Pathian fakna hla sa i nih vanga i rawn sa chho zel nge i nih a, Pathian fakna hla thlan tlatna tur chhan testimony te pawh i neih kan ring a hei i Kristian chhungkua ah te kan lo sei lian tlangpui a, Mizo te chu tlangpui thu in enge Pathian Isua chanchin te pawh kan lo hre tlangpui a, amaherawh chu hei pian tharna siam thar lehna kan tih ang chi te testimony sawi tur hi i neih ka ring a, min han sawi sak la tiraw i rawngbawlna huang chhung pawh ni se la. Tih reng mai. Ni e, Kristian chhungkua ah chuan kan sei lian vek a, mahse Mahni hi Kristian tha ni hi har khawp in ka ring a maw. Marawh chu eng hian nge min veng tlat hi ka hre lo a, ka sawi thiam lo. Ka naupan tet lai atang khan Pathiana innghahna lian tak hi ka nei ve a ni. Chu chu entir nan mai mai class three ka nih lai khan ka theihnghilh thei loh chu. Class three kan nih lai te chuanin kum riat vel ang kha kan ni ta. Ih hei ka tawngtai ve nasa thin keimah hian maw fianrial te ka nei thin a. Ka lehkhabu hi bo a maw chuan ka zawng ka zawng ka pa pawh ka zawt thin a hei ka ni te ka pa ten ka ni te bulah awm ka ni ta ka pi leh ka pu bulah ka awm ta. Ka zawng ka zawng ka hmu mai lo a lehkhabu dahna chu ka nei a ni ka keu leh then tun pawn ka mitthla in ka la hmu thei hei ka la mitthla thei nih chu maw ka keu a ka zawng ka zawng ka hmu thei bawk si lo a ka mang ang ni thum vel ka zawng tawh school ah khan min hauh ka hlau ve sia chu chu tawp ah chuan ka mang ang a ka tawngtai ta ka then thi a hei ka lehkhabu awmna ka dil a nih chu min hriat tir tur khan ka dil a ka tawngtai zo a hnu lakah chuan hei rinna nen ring taka han tawngtai na nana chuan. Ka va zung tha leh a, kha leh chuan ni thum chhung ka zawn ka zawn tawh hi mahni ka buai ve anih chu maw a lo awm reng pawh a ni thei mahse engtin ka hmuh loh ka hre bik lo. Keimah lehkhabu bawm tho ah khan a hnuai a kar ah khan a lo awm anih chu maw. Mahse kha ringawt pawh kha hei ka lawm anih chu maw khatiang khatiang rinna kha keimah khan chet lai atang khan ka nei a, thil dangah pawh a bo pawn ka tawngtai mai thin a leh han nawm loh deuh te pawn khatiang chi kha ka ni ve anih chu maw. Chu chuan mi ka nun kha min hruai niin ka hria. Chuan kan zai chho ta zela chu ka sawi ang khan KGP ah te kan han zai chho a, YMA te pawh ka zai fo a ni. Amaherawh chu aw chuan hla leng lawng ang te pawh YMA a ka zai te chuan ka sa ve thin tho chuang lai chuan. Mahse khati khan ka zai chho zel a, keimah ah khanin Khatiang lampang han sak duhna kha a awm miah lo, engati nge mawni ka hre bik lo a, Pathian fakna hla sak kha ka rilruah hian a awm, thil dang sak kha a lang lo hrim hrim a maw? Tin chu tih rualin ka nun hi min hruaitu a awm tih hi chu ka hria, hei tun thleng hian ka hre thei a nih chu, enge sual tih a pawi tih lutukna hei keimah enge maw hei mihring te chuan kan ti sual fo a, dawt han sawi chang te pawh a lo awm a naupang lai naupan lai phei chuan. Ka mi hreawm tih lutuk na khan ka khat thin. Ka sawi thiam lo hei tun thleng hian ka ta khatiang eng emaw dik lo deuh kan tih chang te pawn keimah khan pawi tih ngawih ngawih na hreawm tih inchhir lutuk na hi awm thin a nih chu maw. Chutiang chuanin mi hi a hruai a ih chu chu kan sawi zau zel ang a ih keimah hian rindan ka nei ve pawh chu hei ka pi ka pa Ka pa nu nu leh a ni chu maw ka pi ka pi tar te kan ti thin a ani chu mihlim a nia hei pu Chawngkhupa nen pawh a hei lam kual dun ngat ngat thin kawng tawng hriat loh a inbe thin kha a ni ta chu chuanin ka nu in min pai lai hianin ka nun ka nu pum chhunga thla ruk vel ka nih lai khan chu ka pi chuan min ka nu kha a tawngtai maw umm a hmingah chuan Lalhmingmawii mipa nih chuan Lalhmingmawia. Kan lal hming hi a mawi em a. Hei ti khan ka nu kha malsawmna in a lo tawngtai nih chu maw. Ti khan kha khan hei keimah pum chhung atang tawh khan Pathian khanin mi kha a lo hruai ni ber hian ka hria chuan chu hmeichhia chu a ni ta reng bawk a naute chu. Khang vel zawng zawng te ka ngaihtuah khan ka nu khan min hrilh thin a maw. Ih khang zawng zawng khanin ka nun hi a lo hruai a nih hi ka tia. Tin ka pi leh ka pu Pathian ṭih ve em em mai. Pathian nei tlat ka pi pawh Khawiah mah kal chhuak thei lo. Ih khum a awm deuh tawp kum 20 chhung vel chu khatiang a khum a awm tawp kha nia. Khumah khuang vuahin amahin a zai thin hei vui ngai lo kan tih ang hi tun thleng hian ka hre thin. Khang zawng zawng hei thawm ri va kan hriat hete ka pu pawh chutia anga ih Pathian fak duh tlat. Enge ni Pathian Kristian tlangau te pawh a bul atanga a tawp thleng dah tha thlap mi ang kha hei chutia anga a awm mai mai pawhin a A Bible chhiar te kha ka mitthla thin, chanchinbu leh Bible a chhiar kha chutiangin hei Pathian Pathian thu a lehkha chhiar kha ka mitthla thin khatiang bula sei lian ka nihna khan mi hi a kai hruai ni hian ka hria, anni pawh khan chutiang tur chuanin min influence lo hrim hrim a hei khawvel lam hla sa tur ang te emaw hei khatiang a tlan chak tur ang khan mi kha an hruai lo hrim hrim a, kha kha ka nunah hianin ka chhawm tel ni hian ka hria ka sawi thiam lo eng emaw ni tak hian chhungrilah hianin Khatiang lam ti thei lo tur khan min siam niin ka hria. Chhungten lo pawimawh hle bawk a ni tawh i sawi atang chuanin enge han ti hluai lem lo mahse naupang tet atanga a lo tawn hriat tawh atang ten a nih ber mai chu. Chu chu ti rawh kha min ti chuang miah lo a nih chu mahse kha khan ka nun kha hruai tlat si nih chu. A ropui hle mai a, a lawmawm. Eh, sawi tur tam tak kan nei dawn niin kan hria a. I enge chhungkua ah nichinah khanin kan sawi deuh zuai a, chhungkua ah harsatna tawh loh hi a theih loh a ni. I rawngbawltu emaw rawngbawltu lo chhungkua pawh ni se, mi hausa mi rethei pawh ni se, harsatna Ti khawp khan rawngbawlin i chhuak nasa a tin kan sawi tawh a, i hla zawng zawng deuh thaw mi hriat hlawh a ni a, tun thleng pawh a mi tena kan la ngaihthlak a ni a. Chhungkaw ah harsatna tawh chang i ngah dawn ni. Khatiangah khan enge harsatna heti laia a lo awm teuh chung pawha rawngbawla han chhuah chang te pawh kha i ngei i nei thin dawn a ni. Khangah te pawh i la hriat reng ang chi te kha min share la tiraw i testimony ang kha. Tehreng mai. Inthlahrung lovin. Aw aw. Mak deuh chu Ni e, rawngbâwl khan Pathian zarah ka chhuak nasa lutuk a, hriat pawh hi ka hre reng vek miah lo. Mahse tun hnu han sawi chhuah leh hei a then ten an rawn sawi chhuah kha chuan chuti ka recollect ve leh thei chauh tho a nih chu maw. Mahse han sawi chhuah dawn hi chuan sawi chhuah ber tur hi hriat thiam hi a har a. Chhungkua harsatna chu kan tawk teh reng mai. Ih hei eng nge ni ka patea pawh an mi zawng zawng han hriat tur chu ni tho mahse zu in mi te ania a buai chang a tam a nih chu kei rawngbâwl tu ka ni a ih hei hun pum ten kan inpe ve a tihian ka kal chhuak kal chhuak chu tih laiin chhungkua ah khatia ang hei zu avanga buaina te a lo awm thin a nih chu ka rilru a na thin kha vang khan hei tawngtai pawh ka tawngtai hnem thin a Lalpa a inthlahrun awm ti zawng te pawh ni hrethiam em mahni insit chang khatiang chunga han chhuah kha ka ngah lutuk a nih chu maw mahse kha khan min ti buai chhuang miah lo ka chhuak tho ka pu khan ka chhuak tur kha ka lu chungah tawngtai ten hei min thlah thin a nih chu maw Khang khan ka rawngbawlna kha hei a ti nung zawk a mawn chu a ti kha ka ti thin a nih chu maw. Chutianga hei mi anga han sawi hluai chu chu a rawngbawlna a dam a han ti han sawi tur chu ka nei tam lo mahse an dam thu te chu mi chuan an hrilh min hrilh ve leh zauh zauh a hei harsatna an neih te pawh chutiang chuan ka lo kal ve thin a tin Mahni mimalah pawh nula han nih chuan harsat chang kha a tam ve nih chu maw. Neuh neuh te selna ka ti mai. Khatiang han dawn chang te kha a tam em em a. Tin ka van duai deuh na chu rawngbâwl tura ka chhuak tur ka kua tha lo zah mak em em mai chu maw tun thleng hian mak hi ka la ti nih chu. Hei zingkar a chhuak tur te kan lo ni ta chang chuan khaw hla deuh a kal dawn phei chuan zingkarah te kan han chhuak dawn kal dawn hian. Hei na deuh pum na deuh te hian ka awm thin a nih chu maw. A mak hi ka ti lutuk. Ka pu pawh khan mak a ti ve thin a nih chu maw. Ka pu ka ti leh thin a, ka pu hi a tho hma a, hei ka kal tur te hi min thlah ziah a nih chu maw khatiang khan. Ih hei khatia ang kha chu a tam lutuk harsatna kha maw. Mahse chuti chung chung chuan kan lo ti hram hram a, harsa deuh tum deuh hlek a han chhuah chang te pawh ka nei. Mahse Khatiang a nih khan kan tum hlen miah lo. Rawngbawlna hmunah chuanin lawm takin Pathian a va fak leh thei tho a, Pathianin hei min min hmang ve leh thin tho, lawm takin ka va ti ve leh thei thin tho chu chu chutiang vel chu a ni. A bak chu han tih vak han sawi vak tur ka nei lo, chutiang a tih chang chu ka ngah lutuk a sawi ber tur pawh ka hre mai lo, a tam lutuk a nih chu, zah chang pawh ka ngah lutuk. Aw a niang, a dik dawn lutuk. A nih leh ih Chuti khawpa harsa chunga rawngbâwl ṭhin i nihna ah chuanin hei chang chuan ṭawngṭai han hul riau chang te pawh i neih ve ṭhin ka ring a, tin i han beidawn rum rum chang Pathiana han beidawn rum rum chang te pawh i nei ve ṭhin ang a, Lalpa i rawngbâwl hian ka kal tawh lo mai dawn a maw le han tih chang i nei ve ṭhin em? Kal tawh lo mai dawn tih zawng chuan ka nei miah lo a maw? Mahse engin hrehawm ka ti lutuk beiseina hi chu ka sawi tak ang chuan min chenchilh tu hian hei beiseina te reuh te thlarau thianghlim ka ti mai. Harsatna tawp anga hei ka neih pawh khan hetah te reuh te khan mi kha a rawn hnem thin a nih chu maw? Chulai chu tin tawngtai hi nia tawngtai mi hi ka lo ni ve deuh niin ka hria hei. Tet te atang khan ka room ah hian fianrial hi ka nei nasa a, ih chhungten min rawn ko a kan inbiak mawlh mawlh lai pawh a tawngtai san daih hi ka nei ka nei fo a, ka pa nena hei ka pa nen khan kan inkawm ngei a, ih a hma phei chuanin room indawt chiah khan kan awm a kan titi mawlh mawlh lai te hian hei kan titi kan titi ta fiamthu te hian kan infiam kan infiam a. Mahse, chang chuan khatiang te a ka tawngtai san daih thin hei. Enge hei ve ka neih chuan ka dil nghal vat vat a ti khan mi te hi rawn en muhil tawp man chu aw mi mi tih chang te pawh hi nei khan mi rawn keu leh duk duk a ka hria nih chu maw khang te a. I tawngtai na hian a solve zel mai ni hian ka hria thil hi chu tunah pawh hian a ni tho a ka harsa chuan ka tawngtai tawp a hei hriawm ka tih chang chuan Khatiang chi kha ka ni ve. Mahse tawngtai reng chu a harsa ve. Han cham tur, cham tur ka hriat loh lutuk te han maw ka tawngtai lui tawp. Sawi tur ka hre vak lo Lalpa vawiin chute pawh hi ka ti mai. Chuti lo, hei chutiang ka tih chuan mahse kha pawh khan awmzia nei tho a nih chu maw. A dik chiah. Ka sawi thiam loh sawi tur pawh ka nei vak lo Lalpa te hi ka ti tawp. Ih chu chu ni mai te hei schedule pangngai ang deuh a han sawi tawp te tiang te kha ka nei. Sawi tur ka hre lo, min chanpui ruah tih chang te pawh ka nei. Chuti Tawngtai duh hrim hrim avanga Pathian han biak pawh duh hrim hrim na rilru nei ve hrim hrim a nih chu a. Aw hei tunah pawh min chhuahsan vek ta chhunah te kan pa a hna te lo buai ta naupang school kal lai ten ka be deuh mawlh mawlh a ni mai ka sawi tiang lo. Pathian thu ka ngaihthlak loh a hla te ka ngaihthlak loh phei chuan maw tin eng emaw ni hian ngaihtuah chhuak ila ka va han lawm tak tiang hi a lo ni chu hei ka be mawlh mawlh thin ni mai ta ka sawi ka sawi thiam lo. In hun lai khanin hei in lar ve na ber kha chu han ti ila i lok tikhan demand channel te lo awm ta tikhan in hla te kan han thlang kha thin kha a ni ta. Khami lo ah chuan hei social media chu tiangin a la awm lem lo ta. Chanchin bua chhuah te kha a ni leh tawp a, a kawma in thlalak dah ang chi te chu. Awr khut te awm ve hman. Khatiang mahse ka hmang vak lo kha chu maw. Ka tiang hei tunah te chuanin ih kan hriat loh tur ang chi ih tlem a zaithiam deuh an ni emaw zaithiam kher lo ah pawh an awm chuan Facebook, Instagram tih ah te an rawn post a kan lo hre ve zawng zawng ta khatiang kha intawng ve lem lo ta nih chu. Amaherawh chu in chanchin chhe zawng ang chi te tin nangmahni chanchin mi zia ni chiah kher lo tlem a dawt a han englo a lar te pawh kha a awm ve thin a ni chu. Se nang chu ka hre chiah chuang lo a chu sawi leh sawi hnu kan la naupang deuh a. Khatiang i tawn khan han chah zawih zawih hei Pathian engtin nge Pathian i han dawr thin i hrehawm rilrunna lutuk a i awm chang angah khan engtin nge hun i hman thin Pathian nen engtin nge hun in hman thin kan ti teh ang. Ih maw khatih hun lai kha chuan phone kha landline kha a awm thin kha cell phone tak ngial pawh kan zai tan tirh chuan kan la hmang lo a nih chu maw. A tirah kha chuanin khatiang tur khan ka inbuatsaih leh tunlai zaithiam te hi an fel ka tia an inbuatsaih tha a ni chu hei Instagram te an hmang nasa hetiang selna zawng zawng te hi engtin nge an tawrh theih ka ti a ni chu maw an fel ka tia. A chhan chu an ti lang nasa sia tunlai phei chuan maw. Keini hun lai kha chuanin vawikhat ka hriat reng chu maw min haw deuh tu hian min phone thin a nih chu. Chuan sawi tur a hre lo. A thaw hluam hluam zel. Hmeichhia niin ka hria a. Hei. A tawt amah kha hrethiam em a tawt lutuk a hah lutuk thin a nih chu khatiang te khan min rawn phone a chuan phone te han pick up ila landline te hi keimah ka ni dah tawp ang te chang chuan ngawi vang vang a dah leh khatiang te hei chang chuanin i hmelchhia han inti ringawt te a a a huat thlalak pawh ka ti vak lo kha ka hrethiam em a duh leh hmelchhia min lo ti zia a ho ka tia hei na deuh deuh ten phone ah te min rawn ti thin nih chu maw tin a ho te te chu ni mahse chutah chuanin an tlan dun tih te hei a ke in sei hleih tih thlengin hei heta an sawi leh chuan a ho ang reng chi a hun lai kha chuan an a ve dawn eng eng emawni chu ka tawng ka tawng thin a khawlaia han kal ve chang pawh a min han ko hnawmnah deuh te hei khatiang deuh te pawh kha ka Ka tawng fo a, nat chu ka na ve thin reng. Hrehawm pawh ka ti thin a, tawngtaiah ka tlak tawp a tin ka pa hnenah hian ka hrilh a. Ka mang an chuan hei ka nu bula awm lo ka ni bawk a. Umm chutiang a nu te bula han sawi hliam hliam ang chi kha ka ni lo. Pathian kha ka nu leh pa tawp a, ka sawi tawp che. Hei ka sawi a, a chang chuan ka tap a, a chang leh ka nui a, khatiang khan hei Ka ka ri bawrh bawrh mai khatiang hun lai pawh khan maw sawiselna kha chu a tam paltlang pawh a harsa thin nat vawng vawng chang pawh a tam a mahse engin Pathian hi a tha a min min khawngaih tu te min leinat tu te min hmangaih tu te min pe zel a tikhan min hnem zel a an ni kha hei thiante bula han sawi te pawn maw tikhan min hnem ve zel kan lo tuar tlang ve thei zel mai. I strong reuh ka ti e e chun hei I nu bula awm lo i lo nihna zawng zawngah nen kim lo kha chu awm ve dawn a nih chu sawi mawi lo ni lo sela. I strong ka ti nangmah hi. I maw arsa ka tih thin chu chu high school kan kal lai te pawn nute bula awm lo na chuan thian ten hei kei chu hei hi a nun min suk sak a tih te hi chutiang a nun min lo siam a kan haw tih te khatiang kha Hei nut neih kha ka chak ve thin a nih chu maw, ka pa khan nupui kha a nei har ta bawk sia min nghak a ni ka pa khan dik tak chuan ka ngaihtuah leh la ka puitlin hi min nghak a kum 22 pahnih ka nih hnuah chauh nupui a nei ta reng a ni. Min nghak a ka puitlin loh kha a hlau em em a, kha vang khan ka lawm thin ka ka lawmna kha a nasa zawk thin a nih chu ka hreawmna chu tam mahse Ih kei chu Pathian in chhungkua min din sak ve hunah chuan hei ka fate chu theih tawpin ka enkawl ang nu an nei a ni tih hi ka hriat tir ang tih hi ka dream ve a nih chu Jem. Chu chu a lang ka ti. A chhan chu hei. Aw ka sawi thiam lo ka ul dawn. Ai i fak awm lutuk. Tunah hian Chutiang chiah chu a thleng ta. Min lo ti thiam la. A pawi lo re re. Pathian in chhungkua min din sak ta a. Hei chhungkua hi a duh dan ang hian ka enkawl lo ang tih ka hlau tawp a nih chu i hria em? Chu chutiang chu a ni deuh mai. Sawi dan tur vak pawh ka thiam lo. Kan chhungkua aw. A hreawm tawp. I pasal tha deuh min pe a. I chhungkua min hmangaih a hei ka sawi thiam lo. Hei duh ang takin chhungkua ka enkawl thei nih chu ka tan chuan a hlu lutuk. Ka dream a nih. I dream a thleng dik thei hi kan lawm. Nichinah kan lo inzawt a, kum engzat i niin nge pasal i neih te pawh kan han intia kan sawi chuang lo vang. A kum zat te pawh min min lo hrilh a, amaherawh chu a lo la tha lai nichin a ka sawi tawh ang khan a lo la tha lai lutuk a keipawh hei ka mittui ten tla dawn a min lo hre thiam ula a thlir tu ten umm a pasal hi a zah thiam em em a nih chu kan inbiak lai atang tawhin ih eng nge kan pa ka lo rawn ang a ti zel a tin an inah kan zuk thleng a hei a fate enkawl dan te tin a pasal pawh hian a duat thiamin ka hria a chhungkaw hlim tak Kristian chhungkaw tha tak an ni te pawhin kan hmu a. Ih eng nge fak kha an duh viau lo mai thei a mahse ka han sawi chhuak duh a ih a lawmawm i dream tak i ti hlawhtling thei hi kan lawm kan lawmpui che a tin Pathian avanga hetiang thleng thei i ni tih te pawh hi nang pawn i inhre chiang em em a aw ih hei aia Kristian chhungkaw tha in thlah teh ah pawh tam tak awm turin duhsakna kan han hlan cheu ni sela a lawmawm hle mai a a hlimawm lamah kal daih ang aw. Kal daih tawh mai ang sawi a har. I chetchiatna min han hrilh ve la ka duh a I pahnih pathum pawh a pawi lo a, in hun lai a rei tawh a, i eng nge chhing deuh deuh pawh kha a awm ka ring a, mi han sawi sak teh. A chhing thei e ka chu ka chu che thei lutuk a maw? Kei chu tluk ching te hi ka nia. han tluk palh te pawh ka nei a, tin zai dawnah stage stage ah hei pheikhawk sang te kan lo bun ta han tih lek chang te pawh ka nei a, khang kha chu a nasa lem lo zawk a. Vawikhat chu chet chhiat deuh mai chu ka nui za. I Luangmualah hian maw Kha kha chuan kan zaina rei deuh hlek tawh zawk, Sanghnih leh panga kum a nih loh pawn Sanghnih pali nih ka ring a. Pu Arlal Biaksanga zai thin kha. Pu LB te nen khan kan zai dawn a, hei Ngur Liantluangi Seni kha maw a zai thin kha kha pawh kha. Khang te ho nen khan kan zai dawn a, Luangmual Vengthlang a zai tur kan nia maw? Aw, Luangmual Vengthlang a zai tur kan nia. Chuan khati lai khan Luangmual Vengthlang te, Zonuam te hi khatiang a tam em hi hrethiam em. Kha kha kan hre fuh tawk lo nge ni. Kan zai tur kan lut tur kha Zonuam biakin ah kan lut ta ṭham ṭham a thawh ṭhan zanah hian ui min lo en deuh ha ha nih chu ni dangah chuan zai dawn te chuanin mi khan lo welcome tha thin a hei min lo deuh thlap thlap ang khan a min welcome tur pawh khan lo awm ang si lo a ah khatia kan han luh takah kha chuan secretary kha chu lo chhuak a tikhan min hruai lut mai kha mahse kan han inbia kha kan lut tawh a ni biakin ah khan ULB ah pawh Pu Biaksanga pawh speaker tur a ni ta pulpit ah thu tawh a a lo han thu tawh a chuan keinin kan zui lut Laldin kimi pawh i tel tlatin ka hria kha khan ka chiang ngam tawh chiah lo a tel leh tel lo hi chuan mahse kan han thu tawngtai thlap tawh kan thu kha kan zaina tur a ni lo tih kha khan an hre leh awii kan zakal tuk sen ṭawn ṭawnin kan chhuak a Zonuam biakin te chu hetah a ni ta chuan kan let leh a Luangmual Vengthlang biakin ah chuan min va hruai chho ta oi ka zak lutuk kha chu zahthlak lutuk a maw pak mahse pakhat chauh zak kan ni lo a aw a zia aw eng emaw zat zak kan ni ta la zia zawk nangmah chauh a i zahna min lo hrilh mahni chauh chuan ui ka ngah lutuk engber nge ka sawi ang le. Ka zai dawn hun lo ah US a kan kal lai khan hei kan zai kan concert neih dan kha naupang in chu chu sang a chumi thla ngah nah chuan ih keimah ka zai ang tih te hla riat na ah keimah ka zai ang tih khan stage a chho a khatiang a chhuk leh thlap thlap tur ang kha kan ni ta program kha official thin nih chu maw khatah khanin paruk na zai tur kan nei a khami tum khan kan director khan min lo hrilh mai a ni danga kal phung lo angin a tih dan phung kha lo thlak avang khan ih Pangana nina pariatna zai tur kha ka ni ta parukna stage ah ka chho ta min tam ropui mai sia microphone ka han vuan a kan director khan het atangin an hnuai atangin mami no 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 mami no no ka ding tawh microphone ka la chhuak tawh si oi ka zak lutuk a chuan he atangin min rawn signal bawk a ka thiante crew dang te khan ka chhuk thla ta ui kha ka zak lutuk a chuan ka thin a rim lutuk bawk a hei mi an tam tawh bawk sia maw chutah Mahni hnam pui lo hlir leh nghal a inthlahrun awm duh lutuk a, mittui a hnam sawk sawk kha kha chuan zah bakah khan maw. A ni dawn. Chutiangah chuan tha deuhin i la zai chhuak thei thin tho a mi? Zai tho, a hnuah chuan tha deuh chuan ka zai ve leh tho. A khatin ka zai theih loh zui kha chuan a sawt dawn chuang lo a. I van puitling em em a zahthlak dawn lutuk a. Ka zak lutuk ka thutna ngaiah te hian ka zu thu leh a tikhan chhanin ka chho leh a stage a lian thei sia maw. Chung te chu nia. Chuan vawi khat chu Doordarshan interview khan ka sawi tawh tho a pakhat chu. Kan sawi leh tho ang a. Tarmit hi ka vuah thin a. Chung lai phei chuan hei lens rawn chhuah hma deuh khan ta lens hi ka vuah ka hmang ve thin nih chu maw. Ka tarmit kha in chhah hleih lutuk a. Vei lampang hi chhiat zawk avangin vei lampang kha chhah lutuk a nih chu. Chuan khami ni khan Laipui tlang ka zai ni nia tleirawl program ah leh nghal ka zai a. Chuan testimony te min sawi tir a. Khami ka ding chhuak a, tarmit kha ka vuah zel sia, umm ka tarmit kha a lo awm lo tih kha ka hre miah lo a, a glass a khai hre em, chuanin a program zawh hnuah hetah program zawh hnuah khanin thingpui inin Pi Malsawmthangi te inah kan chawl a. Khami kan zawh kha ka bula thu naupang teh khan i tarmit tel lo hian i mawi zawk a min tia tia min lak tlak mahse ka tarmit tel lo zawk ka hmu fiah thei lo ka ti ve ka ti kei khan chuan ka vuah leh a hnuah ka bag ah khatia min han lak mahse ti hian i mawi zawk a tih vang hian ka bag ah khan ka han dah thla ta chuan ka han dap tak a khatia ka la thla chiah ka dap chiah kha ka bag chhungah khan a glass ah kha ka hei a chhah chiah ka zu dap vut a ui ka zak lutuk program chhung zawng khan ti khan ka lo awm aniang ka ti. Ka hre tawh lo ka zak lutuk ka ngaihtuah let hian hei ka insik nawk nawk keimah ka in. Mahse i van nei ka tihna chu i chhiah in hun lai kha hei sawi leh sawi hnu social media in tar lan vak vak hun lai a ni lo lo a i van nei. Cell phone la awm lo kha kan van neihna lai. Ni lo sia ui in lar dawn dan tur zia chu. Ka zak a nia aw. I zak zum ve deuh hrim hrim bawk a ni tiraw nangmah hi tiraw. Ka sen ṭawn ṭawn zel. A hlimawm hle mai. A nih leh in hun laiah khan award chi hrang hrang te pawh kha an han sem thin a. I award dawn tawh te min han sawi sak la tiraw. Kei chu award ka la vel vak lo. Ih maw Rimawi khawvel Best New Artist kha Sanghnih kum khan ka la a. A bak chu award hrim hrim chu ka lak pawh ka hre lo. Ui nga ti ngei lak lo le. Keini ai tha khan tam a maw an rawn chhuak zel a tin ka zai kha kei chu ka zai zawh kum sang bethar album release zawh khan Christmas kan han ti leh kha chumi dawt leh chuanin Remna Palai a kal kha chu US ka zin bo kha ni ta ni. Chuan kan zin hual ah khan Manipur ah ih hna ka thawk zui nghal bawk sia. Chuan ka bo rei a nih chu maw hei zai te han promote tur khan ka awm mang lo a, ka rawn let leh kha chu sanghnih pali kha a ni ta khatah khan khan kan han ti ve bek bek midang kha vanlal sai lo te an lo chhuak tawh a, keini aia bawn turu khan tam lutuk a maw keini kha chu ti khan hei mahse ka award dawn ber pawh chu maw ka pa kan inneih hnu lawk khan ka pa te in hi a kang zui a, a ral vek leh ka lawmman dawn ve zawng zawng thin te pawh khatah khan ka dah a, a ral vek a maw album hlui zawng zawng nen engmah document hi show tur ka nei lo reng reng ka zai thlalak hlui tih vel te pawh maw. A ni chu inchhungkua i ngaihtuah i ngaihtuah hianin nge pasal neih hrehna ang kha i nei ve em pasal i neih dawn angah te hreh deuh ang khan i awm em? Pasal neih kha eng emaw chen kha chu ka chak viau lo nulat kha rawngbâwl kha chuan a nuam chu ka ti Nau te i lo nei bawk a tiraw. Mahse chu sawi leh sawi hnu i chen khan lung kha an chhe ta deuh a i chhungkua din kha chu ka chak thin a Pathian hnenah khan ka dil thin a maw chhan chu keimah hi hei i ngaihthlak chu awm lo fahrah ka ni ta a chuvang chuanin Fahrah siam ve kha ka hlau a ni. Chuvang chuan chhungkua kha Pathian hnenah khan chhungkaw pangngai keimah atang hian min dinsak rawh tih kha i ka ngen thin a nih chu maw. Chuan hei min dinsak ta ka lawm khawp mai. Inchhungkua pawh hmuin nuam kan ti lutuk a nia. I Enge nichina kan sawi ang khanin music video chu pahnih khat tal chu han ti leh la ka duh a. Ni e. BD a te pawh an fam ta a, an boral ta a, i ui viau in kan ring a, in inzui nasa in kan hre bawk a tiraw. Zui ve thin. A ni leh thil ho deuh anga lang hei mipui tena an hriat chak mai mai tur si ang kan zawt cheng a. In hun lai khati khan i in han zin ho dial dial thin te pawh kha an awm a, kan han hre pha ve deuh a. Khang hun lai khan tunge thian i kawm ngeih ber kan ti teh ang. Zin ho a tirah kha chuan maw thian kha ka kawm viau lo. Chhan chu ka zai ruaipui te kha Dingi hi Liandingpui hi ih ani kha ani nen khan kan zai chhuak rual deuh hlek a. Mahse ani nen pawh khan chutiang inkawm vak hman hian kan khawsa lo. Ani lehkha chu lehkha zirin khutah phaiah te an awm zui ta a. Ih rawn zai zui reng tho mahse maw tu vak maha tir chuan ka kawm loh ULB a te ho bulah ka awm thin a RL Biaksanga te tin khatih lai chuan RTC la duh awm i pawh hi a la zai nasa deuh a. An ni ho hnung kha ka zui nasa maw an bulah ka awm nasa tin Uma Kuri Pi Rebecca-i ani te nen pawh khan kan zai ho nasa a chuan kawm tak tak deuh zai miah chuan ka nih tan chu Hlutei hi kan inkawm nasa ta chu chu ani nen khan Hlutei rawn lar hnu kha Sanghnih paruk kum khan Nagaland ah concert nei turin min sawm dun a maw khata kan kal atang khan niin ka hria kan inkawm nasa zual ta maw hei ze inmil tur deuh chi hi kan lo awm a kan inkawm nasa ta viau mai chuan Belinda-i a ni bawk a kan pathum khan kan inkawm ta deuh a maw kan zai chawhnu lampang ka zai chawhnu lampang a nih tak ber a chu sanghnih paruk te chu maw chutiang chu a ni a hran khan chutin han kawm em em pawh ka nei hran lo. A ni chu nangmah a tlat nuam tih mite pawh i lo ni ve a nih hmel. Reng tun thleng hian a chang chuan privacy hi chu ka mal lutuk a keimah hi maw privacy kha ka ngaina lutuk thin a kha kha a tha lo tih hi ka hria tun hian pasal han neih tak hnu hian mahni a awm reuh reuh chu a tha lo hei thil tha lo lam te pawh ngaihtuah hi awlin ka hria tin tawngtai reng te pawh lo theih bik lo va thil hran hran te kan han ngaihtuah kha kha mahni a tlat nuam tih lutuk chu a fuh chiah lo a thian pawh hi ka nei tlem a nih chu maw kan vengah pawh ka pasal nei hma pawh khan mipa te ka kawm a KGP huang chungah khan hei ih Kan thenawmah tikhan ka thenawm te ka committee a ka kalpui thin te kha ka tiang kha ka thian chu ni mai a hran khan thian kawm vak kha ka nei lo thian te dangin hei ka tet tet lai ka lo kawm thin te nen Pasal min lo neih san tawh bawk nen an nin han kawm bik vak kha ka nei ta lo ni chu ka awm ve tawp tikhan ka tlei ve tho. A nih leh maw kan hriat chak chu i chu i Pathian hnenah chhungkaw tha tak ka dil thin din ka dil thin te pawhin te in hun laiin mi lar in lo ni a i lak te pawh kha in lak ve ni thin a na in pa hi nga tinge i thlan chat chhan kan zawt eng che ITI leh Luangmual hi a inhlat lutuk a inbiakpawhna chu telephone chauh kha a awm a engtin engtin nge in intawn dan te pawh kha i sawi phal chuan min han sawi sak teh sawi phal chin aw phal chin phal lutuk kan intawn na hi chu rangva mual daih ania a mak tawp a tak tak a na Pathian hnenah khan i rawngbawl tu Pathian ṭih tu ka dil ṭhin I sum leh pai lama hausak hausakna kha ka thlang hran lo chhan chu a tlo lo a ni tih hi hei mi experience atang te pawn kan then a chuvang chuan Pathian thu awi lo neih hi ka hlau ber tawp mai nih chu eng ang mi pawh ni se Pathian a ṭih chuan khatiang kha ka dil thin a ni ta ani pawn a lo dil ve thin tho mai te chu chu i rawngbawlna ah khan an ni hianin khawtah rangva mualah program an siam a maw chu chu Pu Sangluia kha ih ani kha speaker tur a nia chuan Pu Sangluia naute chu kei leh Belindai leh Hlutei kan inkawm thin ka tih kha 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 Pu Sang Belindai Belindai pu a ni ta Pu Sangluia chu a pu han ti la a pa a pa u aw a pa nih chu chuan Ani khan anni pathum i zar rawh se a ti a, chuan min rawn sawm ta. Anni Luangmual West KGP ang khan tikhan min rawn sawm ta bawk a maw. Chu chu kan zu zai chutah chuan kan zai tur kha min rawn hruai a, kan inkawm ngeih ta lutuk a, kan inkawm chho a maw tikhan chu min rawn sawmna chu Rangvamual chu ni ta, Rangvamual chu ni ngei ta ni chu. Kan inkawm chho a, kan mi zat te lo inmil a maw tin kan pai Pathian a ṭih. I chu chu amah khan ka hmu a nih chu maw tin amah kha confi hei life confi ah hian sum leh pai lamah chuan mi hausa ni miah lo mahse engin Pathian kha a tia a nunah khan ka hmu a chu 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 ber chu a ni chu chu Pathian min pek a nih a nihna pawh kha niin ka hria a Pathian tihna kha maw. A ni dawn a lawmawm pasal tha tak i lo nia kan lawmpui che kan ti thar leh nge inneihna rei tho viau mahse. Chuanin i Bible chang duh leh i hla duh min sawi sak la tiraw? Ni e. Bible chang hi chu duh ka van ngah tak em sawi ber. Aw sawi teuh rawh a pawi lo. Tuna kumin chhunga nitina ka chhiar ziah pakhat chu maw Isaiah bung 58 kha chang 11 leh chang 12 kha khalai kha Ka duh em em a ni. A chhilai siam tha tu han tih lai tak kha i hria em? Khalai taka khan ka nun hi a chhilai siam tha tu kan ni thei em? Tih kha hei kumin chhung chu keima'n hei tih dan te hi ka nei ve ta, kumin chu chutiang chuan ka ti ang ka Bible chhiar a pawh ka ti a, kumin chu tihan ka chhiar duh hi ka chhiar phawt a, chumi zuah chu lai chang chu nitin ka chhiar tel ziah. Hei ka thu vawn atan ka hmang a nih ber a chu. Ih Tihian ka chang chhiar tun tunah chumi bung kha chu ka chhiar ta, bung dang daih ka chhiar pawn kha changah khan ka let a kha kha a thunawnah zel ka hmang thin ang khan nitin ka hmang a ka nun hruaitu a nia kumin atan chuan kha kha a ni a dang pawh duh chu ka ngah lutuk a tam lutuk. Chuan eng hla nge ngaihthlak tam? Hla chu maw? I Jonathan Lianhna a zai thiam ka tih piah lamah a zai hi nung ka ti lutuk a, nun chaw bul tih kha ni kum chhung khan nitin ka ngaihthlak ka ring. Ka fate pawh hian an thiam. A chhan hei treadmill ka kal lai pawn ka ngaithla a tikhan ui ka ngaithla char char mai tha ka ti lutuk a maw chuan a hla ho hi a zai nung ka ti lutuk a hepa hi a zai pawh ka ngaithla nasa. Hei thiam pawh kan thiam kan thiam hnem ka fate pawn nu te na ngaihthlak hnem na nana chu play reng na nana chu i an ngaithla ve nasa maw Jonathan Lian hna hi tunlai chu ni deuh tak mai Jonathan Lian hna khan lo hre ngei se kan va ti ve ta rawh hrang hluiin zaithiam a ti tlat mai ani leh in hun lai khan hlai phuah ve em Phuah ve e. Chuan i sa chhuak em? Kan lo hre lo, kan lo hre lo palh a nih chuan min ngaidam la min han sawi sak teh. Chan chu ka hla kha a ber kha ni ngai lo a maw, midang hla tha thei em a. Ka siam ve thin hla chu maw, i kum sang Peter album ah pawh khan ka hla phuah chu tel ve a, bo tawh lo turin tih kha ni ta maw. Chuan Remna Palai ah phei kha chuan pathum a tel a. Remna Palai album ami kha chu Remna Palai bik a kha keimah a siam chu a ni ta chuan a va ropui em tih a tel bawk a, dam chhan tih a tel bawk a. A pathum a nih chu Remna Palai khan maw. Chuan English pawh ka siam ve a chu chu ka music video collection ah khanin. Keima English siam chu ka sa ve bawk a, Alive tih ni ta maw? Hla chu ka phuah ve nual mahse engin keimah hi chutiangin hei musician ka ni lo bawk a maw? Ka thiam thiam viau ka inti lem lo a marawh chu a hlu a hlu khawp mai marawh chu nikum khan hla pahnih ka ziah chhuah a thar ka ti bo daih mai a ui ka ui lutuk a a thluk te pawh kha a awm ruau ruau hman a ka ui lutuk a hmuh leh tumin ka la bei mek ka hmu leh mai chuan ka ring ui hmuh leh ngei ngei a ngai tiraw siam aw kan nupa nun kal chho ah hrim hrim kan chhungkaw nunah hian sawi tur hi kan ngah la zawk kan nupa hian maw chu chu hei hla han siam chhuah han dah ve te kha ka duh khan khami rilrua khah liam laia ka chiah chhuah kha nia maw. Ah, hmu leh theih ka chak khawp mai, min tawngtai pui rawh ka hmu leh mai thei ni. Kan tawngtai ang, a hmuh leh nge nge ang ngai music video siam te pawh kan in promise tir tawh a chuan chuan a hmuh leh nge nge ang ngai. Kha ka zawt hnem viau mai che a, sawi duh tam tak ila neih ka ring a, hei vei zawng tunlaia i rawn zai ve te ah pawh thu rawn han pek duh te pawh i nei thei a, tin thil dang dangah te pawh han sawi duh i neih ka ring a, min han sawi sak la chuan kan hun kan duh tawk dawn nia aw. Ni e sawi duh hi ka nghal tuk ka nun hi a khat liam ve tawp a maw. Nupa pawh rei deuh ti ti thei ang kha kan ni ta kei ni nupa hi chuvang chuan sawi tur hi kan ngah a ni. Kan nun kawng chho hrim hrim ah pawh hian Pathian min hruaina ah hian kan lawm lutuk a. Ih fanau chungchangah thengin engkim ah mai hian kan lawm a sawi tur kan ngah a. Chutih rual chuan tunlai zai mite umm kei chuan tluk loh rim an nam ka tia. I an hnenah hian thurawn pawh han pe viau tur pawh niin ka inhre lo chhan chu kei ai hian ka dah sang ka sawi thiam lo hei an zai te hian nung ka tia hei tunlaiah phei chuan Maruati te ho te chu kan sawi Jonathan lian hna te an awm a Zorema te engte pawh maw an zai hi nung ka dil tuk Zoramchhani pawh a zai hi a nung telh telh ka sawi lang lo thei lo tunhma a zai zawng zawng ah hian tunlai a zai te a nung chho ta telh telh niin ka hria ka fak a nih chu maw Pathian hi an hnaih a an ṭih a. Pathian hi ṭih tlat ila, hei zaimi gospel hlasa kan nih chuan ṭih ila kan nun hian a ṭih na nana chuan Pathian khanin fakna hla leh min chawimawi hi chu maw a chak lutuk ni hian ka hria chu vang chuan i nun nun hian Pathian ṭih sela tih mihring kan nih chhung chuan fel loh chang a tam a hei tih bawhpelh chang pawh a tam a nih chu marawh chu khatiangah khan tlu hlen lo ila tho leh zel ila Pathian hnenah a ngaihdamna nen Khatianga kan ṭih tlat a Pathian kan belh tlat chuanin maw nun hi a tlo lo thei lo ka ti. Chuvangin Gospel hlasa kan ni a, hei tunlai mite pawh an lo chhuak kan lo chhuak ta rau rau a nih chuan hetah a kal chuan hetah a kal law law, hetah a kal lovin kal ngil law law hei Gospel Pathian kha Khatah khanin a goal ah khanin kal chang changin a nun kha a tirah kal vung viau lo mahse tian kal chang chang se Pathianin chawikan hun a nei dawn tih kha ring tlat chunga hei kal tur hian ka duh ve a bak chu han chah tur ka nei lo a chhan chu chhan thil dangah chuanin maw keini aiin an an tha fe zawk keini te chu e teh dawn la Teh hi kan tling lo lutuk ka sawi thiam lo hei zai dan chungchangah pawh an ni chu maw perfect tak hian an zai hei Mizo idol angah te an rawn zai thei an zai hi maw live a zai si perfect ka ti lutuk chuvang chuan kan tluk lo amaherawh chu ih gospel hlan sa nih erawh chuan Pathian ṭih tlat an nun an nun pawn mi hmuh loh ah pawh Pathian an ṭih chuan kha kha a tlo ang a chu chu ka duhsak a chutiang tur chuanin an awm theih an awm theih chuan a lawm awm ngawt ang a bak chu thil dang chu ka sawi belh tawh lo mai ang ka tih kha ni mai rawh se a lawm awm hle mai vawiinah hun tha tak mai min lo pe a tin i pasal chungah pawh lawmthu kan han sawi ni se a lo thlir ve ngei tura ngai ila a phurpui em em che a tin nupa inzah tawn takin ni a, hmuh in nuam kan ti a, inchhungkua ah Pathian malsawmna lo thleng zel se duhsakna kan hlan cheu a, tin hun chep tak karah hun enge hun hlu tak min lo pe a, tin i experience te min lo share a, kan lawm a, lawmthu kan hrilh che aw. E kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha Pi Si Lalhmingmawi, Pi Mami nena hun kan rawn hman theih te chu ni e.